Zoram mi poite. Zoram in hun har sa hun khir kan machuna kan kheng meka kan tong meka. Heta hian kai ma po pathian thu tam tak lo kheng le karil ruwa om te po tam ve maya. Zoram in hun har sa hun khir aton me kara karil ruwa lo lang lian chu. Ralleh lam kaya ngai theih karil ruwa lo lang lian berni. Zoram in hun khir hun har sa kan tong meka hovel hian kan tong meka ni. Chu hun har sa lo khenga chuan lali swa Krista zirtir te keima an lo lang lian kho maya. Marka bung ni chang som thum panga kan en chuan lali sona zirtir te hna Ralleh lama so ni kaya nguti in longa an chuanga. Lali swa Krista zirtir te longa an chuan hun lali swa chu long mei lama muhil in a ta a. Kipui la tui phone in nasatakin anuaya. Mase kipui la tui phone in anuaya na satchon lau an thabar veni. Mase thil ti thei jok le ko tur dik la li swa an kawa an kai thova. Thil ti thei jok la li swan kipui la tui phone hau re ta a. Ti chuan Ralleh lam chu la li swa zirtir te le la li swa ten an thleng ta ani. Chu karel ruwa tun lai zorama karel ruwa lang lian kho maya. Ralleh lam kaya ngai theih karel ruwa lang lian kho mai. Ralleh lam kai tur chuan ti tur a om mani. Lali swa Krista zirtir ten Ralleh laman kai thene turata na poi mo achu lali swa kai thok khani a. Lali swa Kristan kai thova ti chuan Ralleh lam an kaya. Lali swa Kristan an tam thil ro pui ati saka. Lali swa Krista kai tho thei turin thei pato pin lali swa khan kau tat ani. Chuta karel ro lo lang lian bera chuan zoramin hun har sa hun khir kan tong meka. Chu zoramin hun har sa hun khir kan tona chuan thil ti thei jok le ko tur dik lali swa kan kova kan sual te sima alam kan hoya adu zonga kan om chuan Ralleh lam kan kai don ani. Chu wang chuan helali swa zirtir te ang hian thei pato palali swa ko te hi ni Ralleh lam kai tur chu. Mi ti ruala ti te ram ato panga. Thei pato palali swa ko te le. Amane na relationship nei thei tur tak taka. Amane na in lei chin na nget nei thei tur tak taka. Hun har sa hun khira po. Thei pato pa lalpa ko te hi. Ralleh lam kai tur chu an ni tat. Chu wang chuan zoramin hun har sa aton me kara. Karau lama ka thian ka unaw ka nu le ka pa te ka thalai rual te le zoram ni pui te ka cha du cheu chu. Ralleh lam ikai ve du chuan lali swa thei pato pin ko la. Hun har sa hun khir a po Bible kan mu chu Jeremiah bung som pasari chang riata. Tui kama thing phun lui kama zungkai kholum lo khleng po hlau lo ana te hring reng si khokhen kum poisa lo ra chua thul chuang si lo ang hi lalpa mi ten ni don. Hun har sa hun khir zoramina ton meka ra chua thul lo turin ana te hring reng si khokhen kum poisa lo ra chua thul chuang si lo ang hi lalpa mi te tak tak chuan ni don ani. Chu wang chuan lalpa mi tak tak ni turin tun hun har sa hun khir kan ton meka hian tinel nual ram ato panga ti tak tak te ram aron ding chuak don. Chu wang chuan ti tak tak te ni thei turin ka thalai rol te le zoram ni pui te ka cha du chewani. Hun har sa zoram in ton meka ra khrau thiang nim shuai na ne na hunin man thei na tur tan le thei pato palali soin ko thei na turin duhsakna ka hlan cheu lalpan malsawm cheu ro se.